March ni som panga sang ni som ni panga in rin ni ania bazar thlir tu te chibai ule nimin jing khan Myanmar sipai te chu KNLA helpol te hlawin Thailand ramlama antlan chiani in first post chuan an tarlang kan hriat vek angin kum sang ni som ni pakhata tang khan Myanmar a hian sipailal min ong hlaing chuan mipui thlan sarkar paithla in ro warela tun thlengin boinan la satak achhuakani nimin jing khowar ma khan Karen National Liberation Army KNLA te chuan Myanmar le Thailand in rina bula Myanmar sipai omna hun pulutu chu bain an la a heta hian sipai engemaw zat an thia tamtak chu Thailand ramlam an tlan chiani in Thailand sipai te chuan thu chhuah siamin an tar langa KNLA te hian pulutu base hi an thu hnuaia an da ni in an soi Thailand sipai te hian Myanmar sipai engzat nge Thailand ramatlan chia ti an soi chiang lova chuti lai chuan tak province a Thailand sipai omte chuan an lo dong song ni in an soi ani Karen National Union sipai pol KNLA te chuan pulutu sipai mun hi nimin jing dar thum vel khan an la ti an soya Myanmar sipai te hian an silai te tlan sanin Thailand ramlama an tlan chia ti an puang ve boka pulutu base hi Myanmar le Thailand in rina bul meya wadi marlam KM somriat vela hla omania Thailand le Myanmar in kara sum don na mun pui poimo tang ni thina nia maseni kumatang khan Myanmar sipai te le an mani dautu mi puilam sipai te in do na hmuna achang zota ni KNLA te hi Myanmar chim chaklam Thailand ram ne nan in rina laya Karen mi puite ta na zalen na sual tu te an nia Myanmar sipai sarkar in angam hlei theilo mi pui sipai engemaw zat zinga pakhat an ni nimin le ni zanlama Ukraine in do na thu thar poimo taka omlem lova nimin lama kan puan ba khan bel cha te chiam tu ratam lo hle a US palai in Russia President Vladimir Putin han biak chungchang po chiang takin puan zarani lova US palai Steve Witkoff le Putin te hi rei tak in bia in Witkoff hi nimin jing khan US panina ho thei chia anin biak na chungchang hi US President Donald Trump hna soi chhong le in engtin nge malak zelani don ti achiang don chawani heti la hian Trump hian nimin khan Truth Social a post siamin Ukraine in rem naom theina na US rot na chungchanga Russia ne nin biang na hlok tak an nei ti asoya Russia President Putin chu Ukraine sipai ral matonga omte nun zuwa turin ang en bok ama social media platform Truth Social a President Trump chuan Russia President Putin ne nimin khan in biang na hlok tak kan neya he in do na rap thak tak tom na tur hian hun thatak kan nei mek ani chuti lai chuan tun din hmuna Ukraine sipai te chu Russia sipai te nan hual fai vek to a Ukraine sipai te din hmun hi a chelhe ani atia Ukraine sipai te nun na zo sak tur hian President Putin hi na takin ka nge na ni thilom dan hi rap thak lutuka indo pui pani na po kan mulo intal na rap thak a thleng don pathian in mal som vek ro se atibok hetianga traman po sa siam hnulok hian White House chuan soifiana ti chuakin President Putin hi President Trump hian a belova US palai Steve Witkoff an hankal chilin han biani ti an soya mitam tak chuan a thu po sa wang hian President Trump hian Putin hi han biemo an ti ani heti la hian Trump an Ukraine sipai te chu Russia sipai te nan hual bet vek anga soi chu Ukraine official te chuan thudik lawani thu an soya Karks biala hian Russia sipai ten Ukraine sipai ten hual lova Ukraine sipai te chu hun rem chang taka omen andin hmuna thahle ani anti Steve Witkoff yan ninga ni khan Russia ram khopui Moscow lutin nimin jing lama khana chho san thei chawa Jeddah Saudi Arabia US le Ukraine palai te in rem na chungchang chu Putin hi soi puya nimin lama puan to angin Putin a chuan US rot na chu tha ti thua soi rualin inka ha in rem na chuan boina chin felani theinan Ukraine boina bulpo soitel nge yanga ya ti thu kan tar lang to ani Russia hian President Trump le Putin te chu hemi chungchanga hian in biak na nei sen du thu le hemi tan hian official te chuan mala se ti te Witkoff hne na hian Russia official te chuan an lo soi ni in Russia ram thu puang tu Dmitry Peskov chuan a soya Witkoff an President Trump hne na in biak na chungchanga sil chian hnuwa Trump le Putin te in biak na hun tur chu kan la ruat don ani beise na sang tak kan nei ani ati heti la hian President Trump chuan Chulmi alwa Russia ne na boina US nuk lut duwa US President Joe Biden chu apua
Russia chu US in ni somthum o in ka haya rot na chupom turin nang en bok Trump chon Truth Social a post siamin tulmi alawa mi hring makta duai tel an thi to a mule mi to lo turin khovel an chu sanani Russia nian hian in ka hai kan neya inrem na kan zilo chuan mi tam tak an thi bel le bokang atia president ni la chuan in do na hi chuak mi alawang ati bok Trump chon kumsang ni som ni in than puya Biden chak lovin ama chu president ni se khowela boina tam tak chu thleng lo turani ti asoya Israel laka Hamas ho che na te kha a thleng lowanga Afghanistan atanga US in lak chu dan po kanram chanchin ani za thlak ber ani lowanga kanram tan ani chuan om tak ani zokang kanram athil man tawlu tuk po hi thleng lo turani ati bok Hamas te chuan US mi an friend mek Eden Alexander chua ruang pali thon an rem ti thu an puanga he hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu thina terim hlea Hamas te hian Witkoff rot na pom lovin an ring an ti khau lui tlat ni in na soyani US Special Envoy Steve Witkoff chuan Hamas ten an mi hren zat ve chuin in ka hai chu kalhlen ku top thleng nei ni se chumi hnuai in dona ti top tura in rem nan nei thei chuan Hamas te hian an mi hren ten chu bel leang ti in na rota Netanyahu chuan Israel chuan Witkoff rot na hi kan poma Hamas te chuan din na ngaya an lading lui tlat thungani atia Hamas te hian miril ru hruai koi thei turin thei to pan la chu zelani ati bok heti la hian Hamas te chuan Hamas ten US mi an hren te chu thei na na palaya ta na rot adam boy lara rot nan pom thu soin Alexander chu ale ruang palithon kiran rem ti ti an puanga chuti lai chuan Alexander chung te emo an mi hren thita ruang pali an thon chu tur te chung te po hemi chungchang hi hriat tiran ni lem lo thungani hetiang ani ta ka hian Netanyahu chuan voin hian a minister le official poimo te chu ko khomin Hamas te nena in rem na chungchang bo zui tura rem na palayan tir te thu le hlangai thaturin meeting a kova hemin nuwa hian Israel che le dan tur puan chen ani ang ti in Israel Prime Minister office chuan an soi nimin khan Israel palai te hian Doha chua sanin Israel an luta Prime Minister Netanyahu an Israel an thlen ve le lo be ngal lova voina meeting a ko chau chu Israel mitang chung te pol hostages and missing families forum chuan an soi sela thile damin kara om mi hren te tan dar kar somni palinga po hi a reilu tuka anni le an chung te tan chon chol le sabatin om zia nei lo tin Prime Minister chu palai te nena in mu hun ati khotlaya wangan dem thu an soyani nimin khan Canada ram Prime Minister somni palina ni turin Mike Carney chu laklu anita Liberal Party leader atana thlanthar Carney le a cabinet member somni pathum te hi Governor Mary Simon chuan rin omna thu tiam tirin a laluta Carney hian Justin Trudeau minister patni a chomtel don ani Carney chuan laklu ani hnuwa exa post siamin cabinet te jok maseton hriat nga jok chak jok a hmala theitur kan ramsum le pai din mun siam tha a Canada ram hmalam hunata na kongsial tu tur kan dinani ati Canada ram hian kumin kum topa in thlan puian nei dona Carney Roi Liberal Party hi an chaklo chuan Prime Minister an ni reidon lo hle ti na ni a kar sari liamta kha chuan mi pui ngai dana in thlan pui le a hi chuan Conservative Party chu chiang taka chak turarin an ni a mase Liberal Party te hi in siam tha in an roi tu ta na Carney an thlan tak hnuah hian an din hmun a tha chho le deuh an ti Portugal chuan US siam F-16 jet fighter te chu thlak tumin hman la meka Khovela in do thlona changkang bernia soi F-35 fighter jet chu len tum ni in soyania mase Portugal Defense Minister Nuno Melo chuan anin ngai to thale don ti asoi Portugal a hian by election an nei don awangin Melo hi a thu wak to lova chuti chung chuan F-35 thlona lei chung changa Portugal chuan ngai that lo nan nei thu asoya anin ngai to tha ang ti asoyani Portuguese Air Force chuan Lockheed Martin siam Khovela in do thlona changkang bernimek F-35 in do thlona hi lei ni se ti in rotnan siama mase tun hnaya US President Donald Trump thu soile athil ti awangin sarkar chu a in ngai to thatangai ni in Nuno Melo chuan asoya tun hnaya nei to chungchanga US ngai dante President Trump thu soya tangte hian kan du thlanna kan man thiam ngai don hle a Khovel hi in thlak zela nei to kan tho hona po adanglam zela chu wangin engdin huna po dingila kanin do thona ta chu enkol thei
a spare part te po kan nei thei zel tur ani a chung zong zok chu kan ngai to vek ngai ani ati tunhaya F35 CM2 te hian kill switch anti mai anom huna tanga he thlona hi man thei lawa siam theina an nei ti chungchang soi ani a hi Portugal Defence Minister hian angai poimo hle a USA tanga sarkari ru ngai to in F35 hi leiringot ma se software update le spare part chungchanga te har satnan tok theimayang ti a hlau thong ni na langa melo chon in do thlona leitur hian du thlan tur tam takan nei thu a sei bokani heti la hen Netherlands chuan F35 leitura order an siam to chu kaltlang puyan tum thu Dutch Defence Minister Ruben Brekelmans chuan a sei thungani bazari lo thira wangin kan lo me